clear tu te in Vawiin si bele vek ule Vawiin April ni som pasari sang ni som ni pathum Rengtekawn DFA Cup khel tran ania knockout ani avangin first match aṭangin hmuhnawm nghal le ni match hmasa berah first division nei veng Saidan FC le Kolasib Club hlun ṭhin rawn thar le Tremendous FC ṭhin an khelh Tremendous FC te hian mini somthum pakuana Lalrintluanga Arin-a goal hmangin hnehna an chang ani second match first division kaitum Rengtekawn GSA le MPL Club nei veng Project Veng FC te an innuai mini drukna Ramengmawia Goal hmangin Project Veng FC ṭhin goal ma an hruai amaherawhchu minute somni pakuana Lalremsanga goal hmangin Rengtekawn GSA ṭhin an sipuran suta hunpanga goal dang alu bello wangin penalty shootout chakjok zona Rengtekawn GSA ṭhin 4-3 Project Veng FC laka hnehna chang ta ni match thumna tuirial constituency derby kan hmuwa bolpui GSA le GSA nungtak konpui chimveng GSA ṭhin an khel ani minute somru pakuana Lalremsanga zola goal hmangin konpui chimveng GSA ṭhin bolpui GSA laka hnehna chang ta ni last match GSA la din thar nai vai tak konpui banglaveng GSA le SND FC ṭhin an khela mini somthum pariat na le somnga pariat na paradis lal baisia goal ni minute somli panina rusang lura goal le minute somru pariat na banlal rova goal thun hmangin SND te an chak ta ni DFA Cup sang ni somni pani ni khatna in khel hmuhnawm takta chu khang kha result te nia naktu ni som pariat Aprila in khelom lenga tin ni som ni le ni khat ni nia te om chho velenga ti chuan April ni som ni pali ka le thota ni hian quarter final match anianga April ni som ni paruka semi final April ni som ni pariat zirtop nia final match khelani don ani kantu manganom ani chuan semi final le final match te live stream rawn tilan vele kan tum don ani to thleng min lo thlir sak avain kan lom hle mai kan channel min lo subscribe sak avain kan loma video dang nen lo kir le thuai kan tum don ani in Vawiin hon man nuam ule